Sultan-a lamah khan let leh ta ila, Sultan chu a hna a, a buai em em lai chuan a nupui chuan honeymoon hmanpui tur chuan a lo ngen ve sek mai. Amah hrim hrim pawh a nin tawh sa nak a laiin hetia lo tur ve sekna hi a thin chuan a tuar ta lo va. Vin let hrepin, Ka hna pawimawh zia hi i hre lo vem ni? Nang a nuam tawl duh mai mai buaipui hman ka ni lo, a ti ta hrawk a. Zanah te chuan a kiangah a nupui chu mu reng mah se, a rilru erawhin Nagini bak a dawn thei lo va, a nun dan teh hrep chu hreawm a ti ngei mai. A nupui phun chiar lutuk hnathawk peih mang si lo, duh changkang si nen te chuan tehkhin velin Nagini ang hmeichhe inngaitlawm chu a ngai ngei mai a, meeting an neih lai te chuan a lo mitthla leh veng veng zel a ni. Chutiang bawkin Nagini pawh hi a la danglam chuang bik hauh lo. Sultan kha a thinlunga hlan hmasak ber a nihna angin a la hmangaih reng a. Chanchin bu vela a nupui thar nena an lo lan chang te chuan a thinlung chu chemte a chhun ang maiin a la na tlat thin. A awmdan chu amah lo thlir reng thintu Harun chuan a lo hrethiam ve em ni aw? A chhan a va zawt ta nge nge a. Mahse Nagini chuan a lo zep tlat. Ni e, thil sawi nuam tak chu a ni hauh lo vang. Mahse, Harun hian a beidawn san duh hauh lo mai a. Mihring kan nih chhung chuan rilru natna te, taksa natna te chu kan tawn tur a ni a. Mahse, kan la hlen dawn lo a nia, tiin a lo la hnem ve hram hram tawp a ni. Nikhat chu Nagini hna atanga haw thinna bus chu strike vangin an tlan thei ta tlat lo va. Hawnna tur a nei lo chu a ni der mai. Harun chuan ka thlah ang che tiin a lo sawm vat a, Nagini pawh chu a chuang ve mai bawk. Mahse, kawng sirah dingin pangpar chu a va lei sak ta tlat mai. Nagini pian cham a ni tih a lo hre ru kiau chu niin Nagini pawh chuan mak a ti ve viau. Chutah restaurant a chawlhpuiah sawm tlatin cake te chu a lei sak a. Happy birthday hla te chu sak sakin a theih tawp a chhuah a ni. Nagini chu lawm ve viauin a piancham lawmsaktu a neih vawikhatna hial ni mah sela a chhungten an hauh loh nan a hma theih ang bera haw chu a ngai bawk si. An haw har ang tih a hlauh luatah a hlim pawh a hlim hlei thei meuh lo. Chutah restaurant atanga an chhuah chuan Haruna car chu kawng lakah a che leh ta tlat mai le. An siam tha ta in an thlen meuh chuan zing dar khat a ri der tawh lehnghal. A cousin chuan mipa pakhat nena an rawn inthlah chu lo hmuhin ngaihdan a nei nghal tawp a. An chhungkua chuan Nagini chu hmeichhe lep lerh tak ni tura an ring nghet nghal bur mai a, tawngkam chhe tak tak chuan an rawn hau leh tliar tliar mai. An pahnih chuan an ngaih anga thil a thlen loh zia te chu sawi mah se an awi duh tawh tlat si lo. Chutah a nutei chuan kan chhungkua min ti hmingchhia tiin a thawmhnaw chu a rawn paih chhuak ta vek a. Nagini chu an in atang chuan a hnut chhuak chu a ni ta der mai. An tih dan em em chu Haruna tan pawh chuan hriatthiam a va han har tak. A khawngaih lutuk chuan a car ah chuan chuan tirin a phur haw leh ta tawp a. Kawng an tlan lai te chuan Nagini chuan a mittui a hru fap fap a. Engmah tihsual nei lo chung khan a chhungte deuh sawi leh hmuhsit chu a dawng a. Hmangaih a hnekin an hnar zawk si. Harun chuan Nagini thil tawn teh hrep chu rapthlak a tiin a khawngaih em em a. Lungngai reng reng suh, tia hnemin tih ngaihna vak a hriat bik loh avang chuan a nupui ni turin a sawm ta tawp mai a. Kalna tur a nei bawk si lo va, a chhungte lah in an duh bawk si lo. Nupa an insiam mai loh chuan Nagini chan chu khawlaia vah vaih chu a ni mai si a. Amaherawh chu an ruahmanna angin thil chu a thleng thei tlat lo. Haruna nu chuan Nagini chu a fapa tan a duh lo mai pawh ni lovin a hmu hniam em em mai a. A fapa chuan a bialnu hmasa chhungkaw hausa taka mi ngei kha nei se a duh ni. Harun chuan a nu hnenah a thiam ang tawkin Nagini a neih duh thu leh a hmangaih thu chu hrilh ve mah se a nu rilru chu a thlak thei hauh lo. Nagini te ang hmeichhe mal, eng ang chhungkua atanga lo chawr chhuak nge tih pawh hriat lo chu i nei lovang, a ti mauh si. Nagini hriat phak vekah a la sawi tun tun zui. Nagini tan chuan boruak a tham ral daih chu a chak awm ngei ang le. Chutiang dinhmuna a din takah chuan zahngaihna dilin a tuk zing karah chuan an Pathian hnenah a tawngtai ta tawp mai a. Mahse a tawngtai laklawh lai em pawh hi zah zo lovin Haruna nu chuan a rawn an khum ta chiam mai. Tawngkam chhe tak tak hmanga a hmuhsit zia a sawi nual hnu chuan Nagini pawh a ngawi zo ta lo. Lungngai reng reng suh, i fapa hi ka nei lovang, tiin a kalsan ta a. Engtin tin emaw home chu hmu fuhin chutah chuan a lut ve leh ta rawih mai. A u hnenah chanchin va hrilhin a dinhmun te chu a va hrilh ve nghal a. Mahse, a u chuan a rawn ngaihtuah ngang mai. An hnam danah chuan hmeichhia mahni a awm chu an zahawm loin miin an ngai khaw lo thin tih hriain amah a awm ringawt chu tha a tih lo thu a rawn hrilh mawlh mawlh a. Amaherawh chu a nau hian duhthlan tur dang a nei tawh si lo a tin ni. Lehlam pangah Sultana nupui pawh a birthday a lo hnai ve reng mai a. A birthday thil pek atan a pasal hnenah chuan lung lian tak a ngen hem mai. Chutah khawvel hmun hrang hrang fanpui turin a la ngiat zui. Sultana ngaihdan ni lo lutuk chu a nui huk ringawt. Sum khawh ral nawm chen chiah hi thiam a. Second khat hlek pawh i bulah chuan hrem hmun ang mai a ni, a ti khum ta hmak mai le. A tawngkhum dan vang chuan a nupui chu a lungawi lo hle aniang. A pa in lamah chuan a haw san ta daih a. Tlai a lo nih chuan a pi chuan ko haw tur chuan a han nawr ve a, mahse Sultan chuan a duh tawh tlat lo. A ni ang hmeichhe puitling lo lutuk nena inkungkaih ka duh tawh lo, tiin a chhang thlawt. Tihluihna in nupa ah chuan an insiam thei teh meuh mai. Mahse, hmangaihna erawh tumah nawr luih chi a ni lo aniang e. Sultana rilru put hmang chu a pi chuan a lo hai lo ngang aniang. Nagini khan i ngaihtuahna a la luah khat a ni tiraw? tiin a zawt ta tawp a. Sultan chuan dik a ti ngang aniang, chhan ngaihna pawh hre lo. Chutah a pi chuan, I duh leh a mamawh tih sak la, a chhungte pawh pui rawh. Mahse, a thinlung chu tihnat sak tawh suh, tin, Amah avangin in nupa kar buai phah suh se, a ti ta. Tichuan, a pi thu zawm chuan Sultan chu a che chhuak ta a. A hnathawhna thinah te va kalin Nagini chu a va zawng ta chiam mai. An awmna thin thleng chuan a va dap a. Mahse, tute mah chuan an pemna an lo hre si lo. Hma han lak chhunzawm vak dan tur a va han vang em. Nagini chu hma sawn zelin an manager chuan thawk tha a ti em avang chuan a kaisan tir hial a. Harun pawh hian a la zui det det reng a ni awm e. Amaherawh chu Nagini hian ngaina ve viau mahse a khawngaih vang ringawt a inneih tir chu thil dik ni berin a hre si lo va. Haruna'n a hmangaih zia hrilhin a hun liam ta te leh a bialnu hluiin a ban dan vel te chu hrilh mahse Nagini chuan a nupui ni tura a sawmna chu a la pawm ngam chuang tlat lo. Mahse, a u hnena chanchin a hrilh chuan a u chuan nei turin a lo duhsak nasa mai a. A u in phone kal tlanga Haruna a biak atang phei chuan mi fel tak a nih kha tiin a fak hial a ni. Chutianga a unaunu ngei pawn nei tura a nawr takah chuan Nagini chu inngaihtuah felin Haruna hnenah engkim hrilh chu tha a ti ta a. Mahse, a chanchin a sawi tan chauh tihah Harun chuan lo pawt zatin, I hun kal tawh min hrilh khan awmzia nei lo. I hlimna tur lam pana kalpui che ka duh ber, a lo ti a. Inngaihtuah nan ni khat hun ka pe leh cheng a, min nei duh thlawt lo a nih pawn ka ti buai lo vang che tiin an inkalsan leh ta rih a ni. Hemi hnu hian Harun chu in lamah chuan haw in a nu chuan Nagini neih a phalsak theih nan a farnu nen chuan ṭan an la ta a. Harun chuan, Nagini min neih tir loh chuan ram dangah ka tlan bo pui mai dawn a nia tih chuan a han ah vo vel a. A farnu lah chuan phalsak mai turin a lo thlem ve char char bawk. Tichuan an unau chu an tangrual thiam bawk aniang. A tawp a tawpah chuan a nu chu an hmin thei ta a ni. Hetih lai hian lehlamah Sultan chu Nagini zawngin a la buai khawp mai a. Thla thum chhung meuh a lo zawn tawh avangin a a lo chauh tawh. Hmun tin dap mah se a hmu zo tlat si lo va. A tih ngaihna hre lo chuan phone bu chu keuin Nagini tih hming pu zawng zawng chu a indawtin a call ta nghauh nghauh a. Mahse a biak tum tak a call fuh dawn chiah tia chuan a pi in thu lawmawm a rawn hrilh ta tlat. A nupui chuan nau a lo pai ve reng mai. A lawm lutuk chu a thil tih lai pawh a dah hmak a, a tlan haw ta nal nal mai a ni. Nagini pawn lehlamah a dinhmun chu a ngheh zawk beiseiin Haruna sawmna chu a pawm fel ve ta a. Kum tam a lo vah vaihna hnungchhawn tawh turin Harun nen chuan an innei ve ta. A u biangah chuan lawm avangin mittui a luang hial a, Haruna nu erawhin hlim hmel a pu viau lo thung. Heti hi chuan Nagini pawh ngaihngam takin a awm ve thei tawh a, amah hmangaihtu Haruna a tawng chu vanei a inti hle. A pasal thar nen chuan bul tan tha an ni ta bawk a, a hna chu bansana in lama awm tam zawk tur chuan rem an ruat nghal ta rum rum mai. Nagini chuan a hna chu ui viau mahse a pasal thu chu a awih ve mai bawk a. Mahse he an thutlukna hian a nu nena an inkarah chuan buaina a thlen zual phah dawn tlat. An inneih hnu lawk atang chuan a nu chuan sawisel nghal bawrh bawrhin thuamchhawm a neih loh thu te chu ngeiawm tak hian a sawi chhuak vel a. Fahrah a nihna te chu deuh saw awka tak hian a cham chhuak ta vel a ni. Tin, Haruna'n a nupui hi kar hnih khat vel honeymoon hmanpui a duh tih a sawi pawh khan a nu chu lo tawng leh vatin, In inneih nan sum tam tak i puk duh a, hnai thawh a ngai alawm, a lo ti tlat si. Haruna tih ngaihna hre lo chuan a nu phun reng tur tih zia awm nan an honeymoon pawh chu a cancel ta ringawt mai a ni. An inah an awmpui zawng zawng te chu a nu chuan ban vekin Engkim chu Nagini thawh turah chuan a ruat ta vek a, a nu lawmna tur a nih chuan tiin Nagini pawh chuan hreawm ti chung chung chuan a thawk nghal bawrh bawrh bawk a. Amaherawhchu engtiang khawp pawn thawk hah se a nu chu a lawm zo tlat lo. Ka fapa hi ka lak atangin min ruksak tawh a, he inchhungah leh zel hi chuan ro rawn rel tum suh a ti erh duh chauh. Nagini chet dan apiang chu a sawisel sak mai bakah ka nu tih pawn min ko suh a la ti ta deuh deuh a ni. Nagini chuan hriawm a ti em em mai a, mitui tla zawih zawih chungin a nu hnenah chuan engmah ru ka tum lo. Ka nu tia koh tur leh chhungkua tur ka duh ve a, chu zawng chu ni mai a ti ve sap a. A hriawm ti lutuk chu pawn step ah thuin a tap zawih zawih ringawt. Harun a rawn haw chuan engti zia nge tiin a rawn zawt nghal a, thil awmzia te a han hrilh ve chuan Harun pawn a khawngaih ngei mai. Mahse a tan pawh chuan tih ngaihna a va vang tak. Ka nu hi chu a thinchhe ve a, i hriatthiam a ngai. Ka hmangaih tlat che chuan engtikah emaw a hmangaih ve mai ang che tiin a thiam ang tawk chuan a hnem ve tup a ni. Sultana pawh a hna lama kal turin a car ah chuan a lo chuang ve mek a, mahse kalkawngah chuan Nagini u chu a hmu fuh ta thut mai. A driver hnenah chuan um zui tura hrilh nghalin an zui nghal vat reng a. Mahse traffic light chuan lo dangin an hloh phah ta. Nagini chu he khawpuiah hian a awm chiang mai tiin a beiseina a san phah ta hle a, a ngaihtuah nasat luatah mut pawh a mu thei ngai lo a ni. Sultan hian a nupui hi ngaina lo viau mah se a nupui hi chuan a hmangaih nghet tlat mai sia. Engtiang pawn Sultan hian tawngkhumin a rilru tih nat sak mah se a hmangaihna a dai ngai chuang lo a ni. Sultan ve thung chuan an inneihna hi engah vak a ngai lo va, an nau pai vang chuan a nupui chu a ngaithei lui ve hram hram a ni ber e. Lehlamah Nagini te innei atangin thla hnih lai a lo liam ve ta a, a nu nena an inkar chuan hma a la sawn thei tlat lo. A pasal hnenah chuan, Naute hi pai ila, i nu hi ka chungah a lawm ve miah lo maw? tiin a ngaihdan a han hrilh a. Mahse, Harun chuan an sum dinhmun a la that loh thu sawiin, Rethei takin ka sei lian a, ka fa tur chu a retheih ve ka phal lo, a ti mauh mai si. Kum tlem tlem i lo nghak la, kan dinhmun that hunah fa chu kan nei dawn alawm, tiin a nupui chu a thlem hram hram a ni. Tichuan, Sultan-a nupui pawh chuan nau chu thla kua lai a lo pai ve ta reng mai a. Amaherawh chu a pasal chuan Nagini chu a lo la zawng chhunzawm reng a ni tih a hre chhuak ta. A assistant chu biain Sultan-a'n a zawn hmuh mai loh nan theihtawp lo chhuah la, sum tam tak a pe ang che tiin a lo tham hmak. Mahse, a pasal chuan a hnung lam atang chuan a rawn man chiang ngei mai. A phone chu laksakin ama assistant ngei chu a lo bia tih a rawn hre ta. Chutah a assistant chu hremna nasa tak bein a hote a sawi sak tir ta hrep a. Heta tang chiah hian a ni thudik a hriat tak ni. A hma daihah Nagini hmaa an intihbuaina video zawng zawng te kha anmahni lo tih viral vek a ni tih hre chhoin Nagini chu a lo ring sual reng tih a inhre ta a. A nupui chu amah leh a chhungte bumtu-ah puhin a chhuah chhal ta riap mai a. Mahse, a nupui hian a naupai lai chu a lo chhuan lam thiam ngang mai si. Chutah, nupui nei reng chunga hmeichhe dang ngaizawngah a la puh let zui. Sultan-a insum zo tawh lo chuan a hmaiah a beng ta thuai a. Nagini chauh kha ka hmeichhe hmangaih a la nia, ka hmangaih reng bawk ang, tiin inthen a rawt ta. Mahse, a nupui hi a zam chhe eih lo. Kei ka neih lo che chuan tuman an nei bik lovang che, tiin a la vau let zek ngam tlat. Sultan-a ning lutuk chuan pawnah kaihchhuah tumin a banah chuan a han pawt dawr a. Mahse, a lu chu kawngkharah chuan a tauh palh ta hlauh mai. Chutah step-ah chuan a la lum thla zui. Reifia Hospital-a an buaipui zui hnu chuan a naupai lai chu doctor ten an zai chhuak thei hlauh a. Mahse, a nu erawh chu thisen a hlauh hnem luatah a dam zo ta lo. Sultan chuan a tum reng vang ni hauh lovin ama nupui ngei chu a that a ni ta der mai. A fa chu nu tel lova a seilen a ngai dawn ta. Chhungkua an inhngir ngho loh nan a pi chuan thil thlen dan chu zep tlat mah se Sultana chu a dem hle a. Sultana'n a fanu pawm a tum ve pawh chuan a lo pal hlek lo. I kut ngeiin a nu nunna i laksak a, pa ni tlak i ni lo, tiin tun atang chuan ka tupai ni tawh lo, a ti hial a ni. Amaherawh chu an thusawi zawng zawng hi a pate chuan a lo hre pha tlat mai le. A fanu thih chhan dik tak chu a hre ta. A thinrim lutuk chu inher vutin a silai dah tha chu a la ta nghal a. Sultan chu kah hlum a tum ta. A nupui chuan eng thil nge tih i tum tiin a lo dang bet a, thil awmzia dik tak a han hrilh chuan a nupui pawh chuan Sultan chu a en tlawk tlawk ringawt. Tichuan thawk leh khatah a patea chu che thutin silai chu a hmet puak ta. Mahsela Sultan-a silai mu dawn tur ai chu a pi chuan a lo dawn khalh ta tlat mai le. Thisen bu nuaiin chhuatah chuan a tlu ta reng mai. Sultan chuan tap chung chuan a han au vak vak a, mahse chhangtu tur a awm tawh si lo. A pate pawh a thil tih vang chuan stroke nei ve nghalin a taksa chu a zeng leh zel a, an inchhung chu Sultan-a thil tih vang chuan a buai zo ta vek mai le. Hetiang a nih avang hian a fa pawh chu a pate nupui chuan enkawl chhunzawmin Sultan-a khawih pawh chu a phalsak lo va. In atang chuan hnawt chhuak bawkin a thil tiin an nun a tihchhiat chian zia te chu chiang takin a hrilh bawk. Heta chinah hian Sultan pawh in atanga hla takah tlan boin a chhungte leh hmelhriatte hmuh phak lo turin a bi bo ta daih a ni. Hun liam ve zelin kum li lai a liam ve ta tihah chuan Pakistan lamah a lo kir ve leh ta a. A awm loh hlanin a pate chu a lo boral ve tawh tih pawh a hre ve ta. A chhungte pathum thlana han en chuan inthiam lohna hlirin a khat a ni ber e. Amaherawh chu a hmangaih ber a neih theih loh vanga a natna kha hre rengin a fanu hi chu chan a zuam tawh tlat lo. Eng pawh thleng se theih tawp chu a tum ta. Tichuan a pate nupui hnenah va kalin ngaihdam chu a va dil ta a. A fanu chu vawi khat tal hmuh a va dil a ni. Mahsela a pate nupui tan chuan ngaihdam a har viau aniang. Ka chhungkua min tihchhiat sak a. Ka dam chhungin ka ngaidam lovang che, a lo ti thlawt. Sultan atan chuan a beidawn thlak viau ang. Mahse, beidawn mai ai chuan a pate duh dan kha tih puitlin sak a tum zawk ta. Ka fanu hming chawiin news channel ka siam ang, tiin inthlannaah ka tling a nih chuan ka fanu min hmuh tir ang che, a ti ve ta ngat a ni.